Thuampui atangin Kanan panin kan kal dawn mek a, vawiin hi Ni 21 December 2022 Christmas thlen hma tep a ni a, Thuampui atangin Aizawl khawpui fan kual pahin Kanan ah kan haw dawn mek a. Christmas boruak a ni bawk a, Ruth Mawi zai leh Christmas hla hrang hrang ngaithla chungin kan kal a, tlai lampang a nia hei khua pawh a vawt tan tawh viau mai a, thlalak te kan duh pah bawk si a, chuan hei two wheeler. Taxi ah chuangin an han haw mek a ni a, Thuampui leh Kanan inkar hi a tlangpui thuin minute 21 kal vel a ni a. Kilometer ruk chuang hret a ni kawng pangngai a kalin. Kan han titi pah zel bawk a, Christmas hla te kan han ngaithla pah a, a nuam phian mai. Traffic hi Aizawl khawpui hi kan zam nasa riau mai a, two wheeler te a rawn pung chho ve zel a, tin a bik takin city bus te leh motor lian te hian traffic hi a ti zam nasa a, tuna kan han tlan na mek bawngkawn chhuah chhoh hma bawra te hi traffic zam tamna thin a ni a, hemi kawng hi Mizoram khawpui Aizawl ah hi chuan concrete slab hmasa pawl tak te pawh kha a ni a. Concrete hian slab hi an siam a, a tlo viau mai a kan hriat ang khan Vishal ah bawr te a Bawngkawn traffic Durtlang road khami piah lam atanga Red Rose thleng sawn mnf sawrkar hmasa lamah khan siam a ni a. Kawng pawh hi a tlan chu a va nuam em em chu ni chuang lo mahsela ah kawng hi a chhe lem lo a ni a tlo em em mai a tihian kawng hi an chho deuh euh euh a chho lutuk chu ni lo a marawh chu traffic te an zam chhoh tak tak hi chuan a buaithlak ve duh khawp mai a. Tin, kawng hi tun hmaa kawng kan han tih khan min zo ta miau lo kan extend chho ve zel a, tihian kawng hi mipui hian kan duh zau ve tial tial a, heng lai petrol pump bawr phei hi chu petrol pump awmna hi A laili ang reng a, mipui tan a that viau rualin hei tunah te pawh hian bus in diesel te an han la dawn a, hei kawng hi a dal ti tih nghal deuh mai a, petrol van laia a intlar phei hi chuan a thui thei khawp mai a, han tih ngaihna vak a awm lem lo va. Chuvang chuan Aizawl hi petrol van lai phei chuan traffic hi zam duh em em mai a ni. Tin, kawngpui sirah sumdawnna te ka intih hmuh a, hei tunah hian Vishal Market a bazar hmun kawt zawn kha a ni a. Two wheeler te helai hian an ding lo thei lo a, tin bazar chhangchhia nunau te pawhin kawng an cross lo thei lo va. Hei hian nasa takin traffic te pawh hi a ti zam ve thin bawk a. Tin, Bawngkawn tuna kan han tlanna ang te phei hi chu Aizawl luka tak meuh meuh a ni a, motor lian a te hiin lut ve deuh reng a, tin kawngkamah service centre te workshop te a awm lo thei lo bawk a, chuvang chuan Bawngkawn hi traffic jam nasatna lai a rawn ni chho ve ta ngar ngar a, tun hma kha chuan a ni lem lo va, amaherawh chu 2013 chho atang te kha chuan traffic hi zam a nasa em em a ni. Tunah hian hei a kawnga han kal te hi chuan kan han ti ti pah deuh mawlh mawlh a, hei thui deuh han kal phei hi chuan ngawi renga han chuan te phei chuan a khawhar thlak ve a, heti anga Christmas la te han ngaithla pah a han ti ti hi a nuam ve hrim hrim a. City bus hi tlai lampang hi service hi a tam thin a, Aizawl ah hian city bus han sawi takah chuan environmental clearance hemi air pollution chungchang te pawh hi kan ngai pawimawh viau niin a lang a, chutih rual erawh chuan. Aizawl khawpui han tlan tak tak hi chuan a meikhu ti chhuak nasa hi an la tam em em mai a, a bik takin bus a bus hnung han zui phei hi chuan transportation ah bus hlui tak tak te pawh an lo tel lo thei lo a, chuvang chuan khang ho kha. Kan han zui phei hi chuan a khu hi a nasa thei ang reng khawp mai a, heng ang chi ho hi an document te chu a fel viau mai bawk si a, a kan in hrethiam viau ni te pawhin a lang a, khawpui zia hi a inang lo khawp mai a, ram changkang leh hmasawn han ti mai ila a. Kan foreign ram hrang hrang angah te hi chuan public transportation ah hian motor tha tha hi an hmang thin a, a chuan man te pawh ih an ti to lutuk lo a, public transportation ah hian motor hlui em em hi an hmang ngai lo a, amaherawhchu chu keini Mizoram ang te hi kan la hniam vang nge ka hre lo va. Public transportation ah hian motor hlui tak tak han hmuh tur hi a awm ve zauh zauh mai a, heng te hi nakinah chuan a thar a la thlak theih ni se a lawmawm ngawtin a rinawm a, tin eng ang pawhin traffic police te han duty thin mah sela kan motor kawngpui han en hian truck. Hei tunah pawh kan hmaah hian a kal ngar ngar mai a, hetiang ang te pahnih pathum an han inzui ngat phei hi chuan a tlan chak hi a har a, ih a bik takin motor te tam tak hian kan zui dum dum reng mai a, hei vang hian duh ang tak tak hian thil a tih theih lo a, tin helai hi Bawngkawn. Ramhlun Chaltlang Ling Road chho kha a ni a, an intawhkhawmna tunah hian Chaltlang lamah kan chho va, tihian motor eng emaw zat an rawn tlan chhuk bawk a, tihian kan han chho va, bus a rawn chhuk a, bus chho leh lo awm ta ni sela traffic chu a zam titih chu a ni deuh mai a. Kan kawng te han en hian a lehlam lehlamah kan khat vek mai a, mihring han kalna em em pawh hi a awm lo a, a motor kawngpui kan han tiang deuh tak tak khan a neitu hi motor a ni deuh ber a, mipui tan hi chuan thlamuang tak kawng han cross te pawh hi a har a, kan. Aizawl khawpui kan changkan viau rual hian duhthu chu la sam lo hle mai a. Hma te pawh kan sawn zel tur a ngai ta ila. Hei Chaltlang kawngah kan han tlan chho va, two wheeler hi chuan a ti ve theih zel a, amaherawh chu motor eng emaw a lian deuh insul pel hian traffic hi a ti zam nasa thin a. Tin, two wheeler khaltu tam tak te a lo teh bawk a, motor car a inzeh te a lo remchang bawk a. Heti rual hian manners te pawh hi kan nei tawk lo emaw chaw tih mai tur hian ih a car a han inzeh hram hram emaw. Mami te han over tek ṭal han tumna rilru pu hi kan la ṭhahnem deuh a, hei hian chetsualna te pawh hi a thlen nasa viau bawk a. Hei tuna mi hi transport office kawt lai kha a ni a, helai hian motor rawn chhuak chho engemaw zat te an awm ṭhin a, fimkhur taka khalh loh phei chuan Helai bawr te pawh hi a buai theih phian mai zel a, tin a bik takin two wheeler te kan uar chho a, scooty te kan uar a, hmeichhia nutling thlengin scooty khalh kan pung chho a, chutih rualin tleirawl patling thleng pawha han khalh te pawh hi kan awm bawk a, hengah hian. La khalh thang vak lo scooty khalh hma han tlan te emaw hnu han tlan te emaw hi chu kawng lehlamah chuan keimahni pawi kan in ven ruk ve deuh reng hi a ngai a, a phit hi a chak deuh hlek avang hian bike te anga clutch te a neih loh avang hian. Accelerator an han pump chho hi an duh ai chak hian an tlan ve thin bawk a. Helaiah hian MBSC kawt zawn kan han thleng leh dawn a, hei pawh hi an chei mawi viau a, hei tunah hian current hi ih an renchem vang te pawh nia nge an la on chiah lo a. Helai pawh hi han en ila junction pawimawh tak mai a ni a, heta rawn chhuk lampang te leh M_B_S_C kawt atanga rawn chho te pawh kha kan la intawk lawi viau mai thei bawk a. A khalhtu te motor khalhtu te hian kan bel hrim hrim vang nge ka hre lova kan kawng zim ang ai hi chuan. Chesual hi kan awm mawh viau zawk a, traffic zah mup mup kara han insu nawk nawk awm ni ta ila a inhmeh viau a awm lo viau lo ve na chen hi a awm a, chutih rual erawh chuan heng hunah hian kan him ve leh hlauh zawk a, traffic zah miah loh lai zan dar 12:12 hnu lama chesual hi an awm ve leh thung a. Hemi hian thil tam tak a tarlangin ka hria a, khalhtute kan fimkhur leh khur lovah hian motor chetsual leh chetsual loh kar hi a inhlat viau a ni. A kawng hrim hrim hi chu thuhran ni sela ih a khalhtute hi kan fimkhur tlan te pawh a pawimawh viau a ni. Chaltlang chho hi a kawng hi a zau lem lo a, veng hlun a ni a, hei tunah a kawn kan han thleng a, hei pawh hi buai ve map map duh khawp mai a, sikul kal hun lai te phei hi chuan sikul a thahnem ang reng bawk si a, naupang sikul kal hruai. Bus motor hrang hrang han kal hian traffic hi a zam duh viau mai a, helai kawn traffic ti zam tu deuh berah hi chu khatiang ang naupang sikul kal hruai te leh bus ho te a ni deuh tlangpui a. Tuna kan tlahthlakna lai hi. Chaltlang bazar thla a ni a tunah hian chanmari panin chaltlang reng an tlan thla mek a kawng hi a nuam. viau mai a helai kawng hi amaherawhchu fimkhur erawh chu a ngai viau a. Aizawl khawpui kawng an extend chiam khan heng kawng te pawh hian han extend a Durtlang kawng te amaherawh chu estimate ang hi chuan kan extend chiah lo emaw chu aw tih theih a ni a ah a zir chiang ho te leh a chik mi ten an hria ang a a keini a layman tan chuan han hriat thum vak leh theih pawh a ni lo a, amaherawhchu kawng hi beisei ang hi chuan a la zau tawk lo viau mai. Tin, heng lai thla hi footpath a tha em em mai a, hei hian mipui te pawh hi min venghim hle in a hriat a, kan him phah hle mai a. Helai kawng te pawh hi PHE lam emaw a telecom lam te pawn a niang kawng lei an awm hi chuan traffic hi a zam duh em em mai bawk a. A khawi lai pawh hi eng emaw hlekah motor kal reng inzui reng a nih avang hian traffic hi rei lo te chhung pawh hian a zam lo thei lo a ni ber e. Tunah kan rawn tlan thla zel a. Chanmari kan thleng thla tep a. Helai kawng hi kawng cross zauh zauh an awm ve lo thei lo va, Laipui tlang lampang kal chhohna a ni a, tin Chanmari hi tihian kan han tlan thla helai pawh hi fimkhur Chu a ngai viau mai a, a kawng hi motor te tam avang hian leh vei vak kan tam avang hian space hi a tam lo khawp mai a. Tunah hian Chanmari biakin a han thleng a, helaiah hian Vaivakawn lampang emaw Chaltlang lampang kal tur te tihian kan han in U-turn leh a helai pawh hi intlar thui hi a ngai ve thin khawp mai a Zarkawt lam atanga motor rawn phei a tam a city bus lo din phei hi chuan a buaithlak ang reng khawp mai a. Helai kawng hi a chep ang reng khawp mai a ke kal tan pawh hian amara chu hei footpath te rem leh rem lovin an siam a. Ka tangkai khawp mai. Chaltlang lampang pan chho tur khi kan thahnem khawp mai a. A then khi chu hetah zarkawt lama rawn tlan phei tur te pawh a ni a, khi ta kual chho ngai lo khian traffic point zawn bawr vel biakin hrulah khan va chhuah pheihna kha chu awm se chu A ziawm ve viau mai thei a, amaherawhchu tun dinhmunah hi chuan thil harsa tak a ni tawh ang. Helai te hi a kawng te hi a zim a zimin ras ve hrep mai a helai kawng hi tun hi a thaw lai tak te pawh a ni awm e. Heng lai hi chu a han tih zauh ngaihna vak chu a awm lo va, electric ban te erawh hi chu han sawn hrep thei a ni a, tihian footpath em em pawh a siam theih loh a helai bawr ah hi chuan kawng chhak leh kawng thlang hi dawr a nia. Ke kal te awm ve reng bawk a ni a hei. Tunah hian Kawipui Chanmari Waste Kawipui kan thleng thla dawn a Kawipui te pawh hi an rawn chho va Eden thar lama tlan tlang pawl te awm bawk a ni a ti hian ah junction ah hi chuan an ri nak zel mai a ni. Helai ah hian kawng hi a zawl phei nuam viau mai a. Helai kual a hi bawngsa zawrhna te leh tun hma sarep zawrhna thin a nia tunah chuan thlai te an han zuar a helai te pawh hi hmun pawimawh tak a ni. Helai kual te hi a ulh reuh a a chho deuh bawk a chanmari leh vaivawk an inkarah chuan a kawng ulh lai deuh ber niin ka hria. Tihian Vaivakawn panin kan tlan thla zel a, vawiin hi kan van nei a traffic a zam lutuk lo a ni dangah chuan heng lai chho ah te hian a intlar thui thei khawp mai a, Christmas te a hnai tawh bawk a chuvang chuan. Motor kal te pawh an thawl a. Kanan panin kan kal mek zel a ni. Thuampui atangin kan han kal a, a kawng pawh thui ve viau mai. Kan sawi tawh ang khan Thuampui atanga Kanan inkar a hi kawngpui pangngai ah traffic jam lo ah chuan minute 21 speed pangngai in kan thleng thei a, a aia rei lo te pawhin a thlen theih ang kilometer ruk vel a ni. Pipe lian te an phum thla zui tawh mai a tunah hian an han chhilh a ni a heng lai bawr hi pipe phum te kha lei chhung rilah te tui te lo leak a nih palh chuan kum. Li kum nga hnu velah chuan min mai ang tih te pawh hi a hlauhawm khawp mai a, heng lai tuna kan kalna laia hi lei han chet vak na lai kha a ni a, tunah chuan a che tawh lem lo va. Side drain te han uluk ila tui luan kawr te that hi chuan lei chhungah tui lut tam lo a, lei pawh hi a nghet chho ve mai zel a. Vawiin hi sawi ang khan kan van nei khawp mai a, intlar em em ngai lovin hei kan kal tluang viau mai a, Thuampui atanga Bawngkawn te Bawngkawn atanga Chaltlang dawrkawn te kha a zam deuh a ni a, hei Gosen dawr a ni a, Gosen dawr hi Mamuani te dawr a ni a, nu fel tak mai a ni a, November thla tir lama ram thianghlim kan tlawh pawh khan kan kal ho va, Pathian ṭih mi tak an ni. Kan sawi lang hram a ni. Tunah hian hei Vaivakawn kan thleng thla dawn a, hei arsi leh bulb nal tak maiin an lo decorate a, an decorate dan hi a pangai khawp mai a, traffic point pawh hi an chei mawi khawp mai a. Tiang an chei hian traffic duty tan pawh hian a nuam a, a fai a, a mawi hrim hrim hi chuan engpawh mai hi inchhung te pawh ni sela chen te pawh nuam thin a ni hei. Vaivakawn a fel fai khawp mai, arsi te an siam a, a mawi mai piah lamah kawngpui a ti eng a, hmuh a nuam khawp mai. Tihian Kanan lamah kan peng chho dawn a, kan ding lama mi hi Seven Day tlang pan chhohna kha a ni a, hei tunah hian Kanan peng phei ang a, kan hmaa hei kawngthlang lama in cheimawi hi Vaivakawn Police Station a ni. Helai kawngte hi a zim reuh khawp mai a, Kanan entrance hi han tih zauh tak tak theih a ni tawh lo a, a Kanan heng lai kawng ang te hi chuan a ziam viau mai. Tunah hian kan tlan phei zel a, Kanan hi sawi tawh khan vai fawkawm thleng kan han phei a, Kanan area kan han thleng hi Middle Kanan a ni nghal a, hei hi a thlang lampang vai fawkawn lampang vai fawkawn field lampang hunglai kawng phei. A khuh lower kanan a ni a, tuna kan phei na hi middle kanan a ni a, kan chung lampang khi upper kanan tih a ni thung a. Tuna kan chhaka kan building hi helai mi hi. Kan Minister Pu Ruatkima chenna in a ni. Pu Ruatkima hi pa fel tak mai, veng tan pawha thahnem ngai tak a ni. Presbyterian Kohhranah Sunday School zirtirtu kan ni ho nghe nghe a ni. Helaia kan kal pel lai chiah hi Origin Gym a nia, Origin Gym hi kan han mai pawn lo Mizoram huap pawha gym changtlung pawl tak a ni a, lockdown chho bawr vel a din tan kha a ni a, tunah hian. Member pawh an ngah khawp mai a, hei kei pawh member ka ni nghe nghe a, a nei te pa Philips-a pawh Mi tui tak mai a ni. Tunah hian South Kanan kan thleng phei a, Origin Gym kan han pelh phei kha chuan South Kanan kha a ni deuh nghal mai hei tunah hian kan Minister Doctor Thangte in kan thleng leh ta. Awle tihian in kan tlan thleng ta. Aw tichuan hei in kan thleng leh ta reng mai e kan tlan thui ngar ngar bawk a hei Saian min han phur a hei a khalh a nuam khawp mai a hei e Christmas hlim taka hmang turin duhsakna kan hlan e umm lawmawm e.